Ka thian duh tak te u, kei hi in thian Marina Hauhnar ka ni a. Marina Hauhnar YouTube channel leh he kan in Ramni Engmawi run atang hian chibai ka buk vek cheu a ni. Tun tumah hian he ka hringnun rethei tawrhna hausa Pathianin a min hruaina kawng bum boh tak tak leh kawng hrehawm tak tak pal tlang ve. Lungngaihna leh mang anna tam tak ten ruahpui anga nan bawrh bawrh hring nun atanga thawnthu ngaihnawm inphum ru. Ka tawrhna leh ka hrehawmna, ka mang anna leh ka lungngaihna ruam chanchin leh ka hring nun kawng chanchin te hla a ka phuah chhuah te zinga mi ka zai zel ang tih hla ka rawn sa dawn a. Tin he hla ka sak hma hian he hla Pathianin a min pek dan to bul leh a tul tul te ka rawn sawi hmasa lawk dawn a ni. A kum leh a hun te chu sawi lo mai ila. Tum khat chu Pathian hian a rawngbâwl tura min tirhna hmun a nei tlat mai a, Pathian aw hi biakina ka tawngtai lai hian ka hre tlat mai ni. Chutih lai chuan kan fanute pahnih hi kum chhira kan hrin an nih avangin phir ang maia kan enkawl an ni a. Kan dinhmun a hniam a, sum leh paiah kan harsa a, kan rethei ve khawp mai. Amarawh chu Lalpan rawngbâwl tura min tirhna reng rengah hian laklawh ka nei ngai lo va, ka chakna tlem mah se, rawngbâwltu chak lo ber thahnem lo ber ni mah ila, Lalpa min kohnaah hi chuan ka tlan dawr dawr mai thin a. Cheng za chauh kan neih pawhin cheng sawmnga ve ve in kan nu nen hian kan insem a, ka fate hritlang khawsik hlawk hlawk pawh ka kalsan ve thin a ni. A chang chuan mittui nen buh chi ka feh chhuahpui ve ni te hian ka hre fo thin. Chutiang dinhmun vela kan din lai hun te chu a lo ni a. Tum khat chu ka sawi ka sawi tawng khan tum khat chu biak ina ka tawngtai lai hian Pathian tirhna keimah hian a lo thleng ta tlat mai a. Chuan Pathian min tirhna lam chu ka kal chakna lam ram ni hek lo. Ka kal hreh khawp mai, zepnak emaw Kohhran kha a buai hle mai a, Setanan nasa takin a bei a, harsatna lian tak tawk an ni a, dik tak chuan kan hruaitu lian te pawh khami Kohhranah khan an kal tham duh meuh lo va, an inhnawn an inhnawn ni hian ka hria. Chutiang chu nia kan hriatthiam theih nan. Chutah chuan tirh ni miah lovin Mihringin min tir dawn ta se, sum tam tak hlawh pawn ka kal hreh hle. Amarawh chu Lalpa min tirhna ah zawk khan hlawh nei lova mahni inseng sova kal a lo ngai ta a. Chu tak chu mihring tirhna leh Lalpa tirhna in an lohna lai chu lo ni ta ni. Vawiin thleng hian ka inchhuanna leh ka infakna a lo ngai lo ila, hlawh leh hlam nei lovin a thlawnin Lalpa rawngbawlna hna thawkin Lalram hi ka la tulpui ve. Ka dam chhunga Lalpan rawngbâwl tura min ko vangin ka kal zel dawn a, ka dam chhung hian hetianga rawngbâwl ral raih tura Lalpan min ti nih pawn lawm takin ke ka pen dawn a ni tih pawh kan sawi tel duh a. Chu Lalpa aw ka hriata chu a eng lam a ni tlat lo va, a hrehawm a, a huphurh awm a, a mang an thlak a, phur a rit nghal ringawt mai. Chuvangin ka nupui fanaute hnenah pawh ka sawi tha duh lo va, Tin nge niang aw ka ti ka ti ru a, ka mang angin ka thianpa ka rin em em mai thlarau mi hi ka pan ta a ni. Chuti chuan zan reiah khan kan tawngtai dun ta a ni, midang mut reh hnuah khan. Ka lu chungah kut a nghat a tawng hriat loin a tawng ta miah miah mai a kei pawh ka tawng a. Pathianin a min tirhna helaia ka dawn kha ka thianpa bulah kam khat mahin ka sawi lo. Ani chuan tihan thlarau boruakah kan her zel a, kan her zel a, kei pawh thinlung zawng zawngin ka inpe a tawng hriat loin kei pawh kha ka tawng zawih zawih a. Chhuat laiah kan pahnihin kan bing bilet a, kan ṭhing ṭhi a, theih tawpin kan bei a ni. A tawpah chuan ka ṭhianpa chuan, Lalpan chutah chuan a tir che ni, min ti ta tlat mai a. Chu min tirhna chu ka dawn tawh chiah kha lo ni. Pathian thlarau tuikhur hmun khat atanga kan chawi a nih chuan a inmil tur a ni reng bawk a ni. Chuvangin thlarau tulna chi hrang hrang inmil lo awm thin te hi a eng zawk nge dik lo ang tih te hi ngaihtuah a ngai a ni. Pathian rawngbawltu ten thlarau mitfing kan nei a ngai a, thlarauva Lalpan rawngbâwl tura a ordain loh rawngbâwltu kan ramah hian tam tak kan awm thei ang tih te pawh hi ngaihtuah tham a lo ni a. Engpawh ni se ka sawi duh chu, mihringin a min tirhna zawng zawng leh mihring ram atanga ka ngaihtuahna zawng zawng aiin Lalpa hnena mi ka thudawn chu ropui ka ti ber a, ka ngai pawimawh ber bawk a ni. Tichuan, chumi lam pan chuan ka kal dawn ta a. Sum leh pai ka nei lo ka intuak a, a thente chu ka puk te pawh ka puk chawp a ni. Lalpan a ngaihtuah leh mai ang ka ti hial a ni. Tichuan ka tum ram lam pan chuan ka kal chhuak dawn a ka thianpa pawh tulna ram a lo nei a, kan inzui chhuak ta a. Ka thianpa chu a tulna ramah chuan a tawp a, kei chu ka tlang ta a, awlsam deuh zawngin ka sawi mai dawn a ni. Ka tum ram chu ka va thleng ta a, keimah inseng so vekin a nia. A hau tak ve khawp mai, a hnai fahran lo bawk a, a hmun leh khua te chu ka sawi dawn lo va. Chuan ka va thleng a, Lalpan min tirh dan zawng zawng te chu Pastor te leh Kohhran hruaitu te hnenah ka sawi a. Amaherawh chu ngaihtuah phawt a ngai ni, an ti a. An ngaihtuah a, Kohhran harsatna tawk mek te lo ni bawk a, min phalsak ta lo, a tuk kha inrin ni a ni a. Tichuan ka mang a ang hle mai a, haw leh turin sum leh pai pakhat mah ka nei tawh lo. A khaw hnai ber pawh pan turin engmah ka nei tawh lo. Amaherawh chu mi pakhat damlo mang ang tak hian min rawn ko ta a. Chuan an inah chuan ka tawngtai a, ka thleng zui ta a Sunday te chu ka cham a mahse, Chumi tum ka cham chu Sunday pawh ka inkhawm ta lo a ni. A chhan chu min ruai thei lo a, ka va lan chuan mi tam tak an chi ai ka hlo avangin ka biru ta a mahse Sunday ni chuan chu dam lo cancer lainat awm tak mai leh awngrawp tak mai Pathian mi ni si chu ka tawngtai a theihtawpin E, in bul vela mi ten min lo tawngtai ve teh an rawn tih neuh neuh avangin tawngtai rawngbawlna chumi ni chuan ka nei ni leng ta a ni. Ka thianpa in message min rawn thawn a, Thianpa, ngawi rengin i lo haw thei angem a tia thei ang, ka ti a. Ka thin chu a ur, ka thinlung pawh a na, in hrethiam vek ang. Amaherawh chu ngawi reng a haw ka duh ta a ni. Vawi khat mah he khua leh he kohhranah hian ka lo kal tawh ngai lo vang tih tuma ka inbuatsaih laiin Lalpan min tirh leh hunah ka lo kal leh ang tih a lo ngai ta zawk a, chu chu Lalram dan chu ni ta tlat mai ni. Chu damlo cancer ka tawngtai chuan sum leh pai te min pe a, ei ka hawna tur ka thianpa awmna thleng ka thlen theihna tur kawng chu ka hmu ve ta a, a tukah chuan thawhtanah chuan ka haw ta a. Chuan ka thianpa ka sawm phei a, pastor pakhat nen an quarter ah kan thianpa tho a ni a, i ka chanchin te kan report a, eng pawh ni se min vuipui lo va, Lalpa mi kan nih anga tuar mai turin min fuih a, pindan chhungah chhuatah kan pathum chuan kan bawkkhup a kan tawngtai a, Lalpa hnenah kan inhlan ta a ni. Tichuan engtin tin emaw Aizawl lam kan pan a, kan haw ta a, ka thinlung erawh a na a, thlarau a ka awm loh chang apiangin ka thinlung a na a ni. Chutih laiin dawt thu a leng vel a, a Marina a lo kal a, General hruaituten min tir a, i min rawih loh chuan a pawi ang te a rawn ti a tih thawm te a awm a, an nin kan tir lo an tia min tir lo reng tak a, khalai boruak ching chi vet kha tian a in vet a in vet a, ka sak hming an sel za leng zawng ten tih ang mai a ni. Chutih lai chuan ka ngawi ran a, kan General hruaitu pakhat hian min rawn phone a, Ka lo leng lawk ang chu a ti a, a ka remchang lo tlat mai ka ti a, a chhan chu khami hnenah khan ka thiam thu ka sawi ka hlau a ni. A lo kal chuan ka sawi ngei dawn mihring kal a ni ve tlat mai. Office a leng tur te pawn min han sawm ti tuai a mahse ka hman loh tur thu in ka chhang leh a, a chhan chu maw ngawih reng hlawkna chhar chhuah ka duh a. Kalvari ngun hnam hmangtu ten Setana ral an hneh tih laia hi zir chian ka duh a ni. Ka zui thin Nazareth tlangval kha miten a chhia zawng zawng leh a a dik lo chi tin rengin an puh a. Kalvari kawngah khan Ling lukhum an khum tir a, kawr sen an pe a, luang tiang an pe a, khang zawng zawng kha engvang nge kan tih chuan thil dang a ni lo. Ti elna a ni, lal lem lemah an chei a, tiang lem an pe a, lal lukhum lem hling chhunna tak an khum tir a, kawr sen an hak tir a, chibai Juda te lal an ti a, an an chibai zawh a, an pet a, an beng a, tikhan Duh tawk an tih duh dah pawh khan ani chuan engtin nge a tih? Beram talh tur an hruai ang leh beram no hmul met tu hma ah ngawi reng angin ani chuan a ka ang lo a ti a ni. Chungte chu ka nun chuan ka nun ram chuan a fang a, i tuarna leh tlawmna ram fan ka hring nun hian a zo lo tih ang mai khan a va har em ka ti a ka rum dat thin. Chutih lai chuan thil pakhat ka nuna thleng leh chu zai rawngbâwl ṭhin ka ni a. Biakinah te Lalpa fakin ka zai a, keimah ngaihdanah chuan zai leh thusawi hi eng nge ropui zawk ka ti ṭhin a ni. Bible-ah chuan thuhril rawngbâwlna châk bik rawh u a ti ngei mai a. Amaherawhchu, thusawia ka velṭah theih loh hi Lalpa fakna hla ka sak hian a velṭap ve ṭhin tih ka hria. Lalpan mal min sawmna zarah mi thinlung te tui ral a, nasa takin miten mittui nen Lalpa an pan phah ṭhin. Chu chu zai rawngbawlna aṭangin tih hi tawn hriat eng emaw zat Pathian khawngaihna zarah ka nei avangin he rawngbawlna zai rawngbawlna Lalpan min pek hi ka ngai hlu hle a ni. Israel te kal siamah pawh Davida hun lai pawhin Asafa leh unaute kha ben party atana ruat an ni a, tichuan Asafa kha hla phuah thiam a unaute kha chhep chher tum thiam musician an ni bawk a. Khang hote khan Israel ten hneh nan chanin hnehna hlan sa a, Israel te an lo chauhin chauh hla pawn nei a ni. Thil tam tak sawi tur a awm ang. Chuvangin zai hi kei chuan ka ngaihlu, Lalpan rawngbawlna ropui tak min pekah ka ngaih avangin ka zai thin a ni. Chu ka zaina chu thlarau mi tuikhur hmun khat kan chawi lo nge ka ti a, thlarau mi inti thenkhat ten zai solo rawngbawlna hi Lalpan a duh lo a ni he ramah hian ti tlat pawl kha an awm leh ta tlat mai a, tawngkain vawi engemaw zat min ti a, lehkha te ka dawng bawk a dodalna ka tawng ve nasa hle mai nih chu a mak ka ti a, Hei hi chu a mak ka tih dan hi ka sawi fiah thiam lo zawk a ni. Tichuan, vawi hnih lehkha ka dawng a, lo zai tawh suh. Lalpa fak a zai emaw i intih hian mahni intih eng emaw ropuina a ni a, tin Babulon thil a ni a, chuvangin Lalpan a phal lo, biakina solo hi Lalpan a phal lo a ni. An rawn ti kauh mai a, a tawpah chuan aah an hming pawh an rawn ziak chuang lo. Kha lehkha kha dak atangin ticket bel thlap a lo thleng a ni vawi hnih lai, chu chu tunah pawh ka la kawl tha reng. Chuvangin khatianga dodalna kha ka tawk bawk si nen, ka rilru a rit a dam chhung khawsak ngaihtuahna in nasa takin min delh bawk a, Lalpan min tirhnaah khan Jeremia ang maiin Lalpan min tirhnaah khan Lalpan min pui ang a, hlawhtling takin Salu nen ka haw ang chu ka tih laiin dodalna, sawichhiatna a tha lo tinreng khan min han um zui haw ve chu. Mahni sum senga rawngbâwl ka ni a, nupui fanau ngaihtuah thei lovin ka kalsan a, bu chung zelin tih ang mai khan Lalram ṭulna kha ka ṭulpui ve a ni. Lalpa min tirhna avangin tichuan ka hlawh chhuah chu hmingchhiatna a ni. Jeremia pawh khan Lalpan a tirh khan Lalpan a pui mai dawn emaw tih lai khan nasa takin an lo nghaisa a, an lo ti duh dah a. Chu chu Jeremia thinlung kha a na em em a ni. Chuvangin Lalpa hma pawh a vui a, Lalpa nangin min lo bum a, a ti hial Jeremia khan. Chutiang deuh chuan kei pawh Pathian hian min bum a mawn dawn le? Khawvelah hian hming chhe reng reng tur te, lungngai leh rethei reng reng tur hian ka lo piang bik em niang tih te ka ngaihtuah nasa mai a ni. Chutah zai rawngbawlna Lalpan min pek berah pawh khatiang objection kha ka chungah a lo thleng ta tlat mai si a. Engtin nge ka ti ang? Ka lungngaih ni leh ka mang an ber laia tih thin dan pakhat ka neih ka hre chhuak ta a. Lalpa inah ka kal ang a, a ke bulah engkim mai hi ka sawi teh ang ka ti a. Tichuan, kan in atangin biakin a hla lua lo bawk a, biak buk lam chu zan rei dar 12 hnu lamah ka pan chho ta a ni. Tichuan biakin a lo thim thap tawh a, chawkidar hnenah a hmain chahbi te ka dil lawk a, kan pen lut a, kawngkhar chhung lamah kan kal a, lam tualah hian zawi muangin kan kal phei ta a lo reh raih mai. Mahse Pathian biakin ka pen luh chiah tang chuan ka nun hi a dam siai siaiin ka hria a. Tichuan pulpit bulah te hian tawngtaina hmun bik thin te hi ka nei a, chulaiah chuan ka thing thi a, thu tam pawh ka sawi lo. Ka phur a rit a ni tih kha ka zui thin Nazareth Isua hian a hre chiang em mai. Chuvangin ka kal phei zel a, ka va thing thi a. Nan chuan Lalpa hmaah chuan, Lalpa ka zai zel angem? ka ti a, ka tap ta a ni. Engchen nge ka tah ka hre lo. A tawpa Lalpa min chhanna ka thinlung a lo kal ta chu hla a phuah tur zawng hian a lo kal ta tlat mai a, chu chu hei hi ni. Khawi hmunah pawh awm mah ila, ka kiangah nang i awm vangin i hming fakin ka zai zel ang tih hi ka chham chhuak ta a ni. Tichuan, ka thinlungah hla phuah tur chu a lo inrel fel ta thlap mai a, eng emaw chen ka tawngtai hnu chuan ka haw ta a. Chumi zan chuan he hla hi Pathianin min pe a ni kum 28 kum chawhnu lam hret khan a ni. He hla ah hian lungngaihna mittui sur chunga i maichama ka lo kalin lungawina leh damna min pe tih te hi chu Pathian biakinah ka han kal a. Ka lungngaih ni leh ka mang an ber ni ah hian mihring te hnena ka sawi chuan a pung zel a. Mihring te chuan min lo vui pui emaw, min lo dem emaw ni thei a, natna mai lo chu mihring ah chuan hmuh tur a awm lo. Sum leh pai ka tlak cham te, ka nun kawnga harsatna ka tawh te, dodalna leh it sikna avanga ka rum ni te, ka nunah vanduaina in min delh tlawk tlawk ni te pawhin ka tih ve thin dan chu Lalpa maicham ah ka kal a, a ke bulah ka tlu lut a, ka buaina leh ka harsatna zawng zawng hi amah nena chin fel ka duh thin a ni. Lungngaihna mittui sur chunga i maicham a ka lo kalin lungawina leh damna min pe tih hi ka zir chhuak ta a ni. Tichuan a chang tawpah hian he ka khualzinna lei inah hian i thu thianghlim ka hla a ni. Hektu leh dotute kara i hming thianghlim ka fak zel ang. He ka khualzinna khawvelah hian, a, he ka khualzinna lei inah hian Lalpa thu chauh hi ka damna a ni. Chuvangin ka damna turin Lalpa fakin ka zai zel dawn a ni, ka tihna te pawh a ni. Mite ngaih a finna aiin ka chhandamtu i kam chhuak hi ka thlarau tan damna a ni, kan tih pawh hi Miten thurawn tha tak tak min pe. Thurawn fing tak tak min pe. Amaherawh chu, chung zawng zawng ai chuan Lalpa hnena mi thu ka dawn thin hian min ti dam a, chu chu ka thlarau damna a nia, ka tana tha ber a ni tih hi ka ngaihtuah thin. Rawngbawla kan chhuah tirin kan rual u deuh ten rawngbawlna kawngah min fuih thin, in va kal ang a, I in rawngbawlna a nun vang lai takin a hawsan tur a ni, ten an ti a, a that hmel khawp mai. Mahse, Pathian thu atang chuan a tha miah lo. Mi in khatianga an hming that lai taka rawngbawlna hawsan a, rawngbawla an sawm lehna tur kawng zam an duh vang khan, kha mit tuma an rawngbawlna tur te A mi chuti zat chuan Isua hmingin baptisma chan an duh tih ang chi te, mahse kan hman ta lo a kan rawn haw ta a ni tih ang chi te tlan chhe report kan dawng fo thin a, khatiang kha a ni lo. Hming that tuma rawngbâwl tur a ni lo va, Lalpan chakna min pek ang zela rawngbâwl tur a ni zawk. Chuvangin khangte kha that hmel taka lang tha si lo a ni. Tin. Rawngbawltu kal hmasa ten Thlarau Thianghlim kan chan tirh khan min fuihna thin pakhat chu, Thlarau Thianghlimin a khah reng theih lo va, chuvangin nakinah i khah loh hunah i chhel a ngai dawn nia an ti a ni. Fuihna thu tha tak a ni. Amarawhchu, chulaiah chuan sawi sual awma chu Thlarau Thianghlimin a khah reng theih lova tih laia hi khah loh tur emaw tihna ka thinlunga tuh tlat mai ni. Aw kan Bible chuan Thlarau Thianghlima khatin awm reng rawh u lo ti zawk a. Thlarau Thianghlima khata awm reng tur a ni a, kan chak lohna avangin khah reng theih si kha kan chak lohna avangin kan lo khat lo mai thin a ni zawk. Khatiang fuihna kan dawn khan down hun awm turah kan ngai tlat a, kan thinlungah hian khah loh tur emaw kan ti ta tlat mai a, a thleng ngei ngei turah kan ngai a, mahse khatiang tur kha a lo ni lo. Thlarau Thianghlima khata awm reng turin kan inbuatsaih tur a ni zawk. Chung zawng zawng te chu ka ngaihtuah a, tin kan sawi leh lawk duh chu. Mang an nei tawk thin ang, keipawn ka tawk, lungaihna tam tak ka tawk. Kan mang an tawp leh kan hreawm tawp khawk lai hian thurawn min petu kan mamawh lo. Chu ai chuan kan harsatna leh kan lungngaihna min hriatthiam puitu ah hian kan dam thin. Fuihna thu tam tak ten min ti dam lo a, min ti sawt hek lo a. Kan dinhmun min hriatthiam pui a, hmangaihtu dik tak bana min rawn kai chat a, min rawn vuan chat a min kuangkuahtu hi kan dampui thin zawk a ni. Chapo leh chungtlak tak taka thurawn min pe a, min diriam pah a, thurawn min pe thintute hi an ngainat awm hlek lo a nia. Jopan, Doctor Hlulo, thlamuantu tuar hrehawm tak kan tih ang chi kha mang an ni ah hian an tam duh khawp mai. Heng ho hian nunah sawtna min thlen lo a, sawt a hnekin nun khuan ti sik thei. Chuvangin. Inhmangaihtawn, hmangaihna tak tak nena inkuangkuah hian thinlung a tidam. Hmangaihna chuan hneh lo a nei lo va, ngam loh a nei lo va, hmangaihnaah chuan hlauhna a awm hek lo zawk a ni. Chungte chu he hla atang hian sermon tawi ka sawi tel duh bawk a ni. Thurawn fing leh thu tha tlawngawl tak taka min zilhna ai chuan Lalpa hma a ṭhingṭhia ka va ṭawngṭai a, Lalpan ka hnena thu sawi hi ka ngai pawimawh daih zawk. Chu chu ka tan damna a ni. Mite ngaia finna aiin ka chhandamtu i kam chhuak hi ka thlarau tan damna a ni tih hi he hla changah hian kan dah ta a ni. Khawi hmunah pawh awm mah ila, ka kiangah nang i awm vangin i hming fakin ka zai zel ang tiin Lalpa hmaah chuan ka inbuatsaih ve thei ta a ni. Ka lawm hle mai he hla hi Lalpan ti hian min pe ta a. Lungawi takin kan phuah chho ta a, kan siam rem a kan sa ta a. Miten dam nan an lo hmang thin a, chak nan an lo hmang thin a, an nun beidawng taka beiseina thar siamtu a lo ni thin a ni tih te min an hrilh let leh hian ka lawm em em a, Lalpa ka fak zual sauh thin a ni. Ka thian duh tak, eng harsatna pawh tawk la, Lalpa hming fakin zai la, Lalpa chawi mawi la, Tichuan, i phurrit zawng zawng nen lungngaihna mittui sur chung pawhin Lalpa maicham-ah kal la, Lalpa hnenah tlu lut la, amah nen sawi dun ula, an in engkim a lo rel fel sak dawn che a ni. Chuvangin Lalpa kan tan a tha em em, engkim rel fel thiam hian kan chin fel zawh loh buaina te pawh hi kan hriat loh hlanin min lo rel fel sak thin. Amah ah kan innghah phawt chuan Lalpan min tanpui thin a ni tih hi kan sawi duh a ni. He hla hi Lalpa ropui nan kan lo sa dawn a ni. Thlaler hrehawm buaina rama ka kawng nitin min hruai thin tu. Sualna thlipui thlemna tuifawn doral angin lo hrang mah se. Ka tanin hum himna leh phaw ka kulh bing sang nang i ni si, i hming fakin ka zai zel ang. Lungawina leh hlimna sang ber. Thlamuanna kim ka chhandamtu Khawvel ropui na kalsanin ka zui zel ang. Khawi hmunah awm mai la, ka kiangah nang i awm vangin i hming fakin ka zai zel ang. Ringlo mi leh chhuan sual te karan i kawng thianghlim mah min hruaiin ka khual zin kum leh hun bi te min veng himin min hruai zel thin. Lungngaina mi tui sur chunga I maichama ka lo kalin lungawina leh damna min pe. Lungawina leh hlimna sang ber thlamuanna kim ka chhandamtu khawvel ropui na kalsanin ka zui zel ang. Hawi hmunah pawm mai la, ka kiangah nang i awm vangin i hming fakin ka zai zel ang. He ka khual zin na lei inah hian i thu thianghlim ka hla a ni. Hek tu leh do tu te karan i hming thianghlim ka fak zel ang. Mi tingaia finnain ka chhandamtu i kam chhuak hi ka thlarau tan damna a ni. Lungawina leh hlimna sang ber thlamuanna kim ka chhandamtu Khawvel ropui na kalsanin ka zui zel ang. Hawi hmunah pawm mai la, ka kiangah nang i awm vangin i hming fakin ka zai zel ang. Ringlo mi leh chhuan sual te karan i kawng thianghlim mah min hruaiin ka khual zin kum leh hun bi te min veng himin min hruai zel thin. Lungngaina mi tui sur chunga I maichama ka lo kalin lungawina leh damna min pe. Lungawina leh hlimna sang ber thlamuanna kim ka chhandamtu khawvel ropui na kalsanin ka zui zel ang. Hawi hmunah pawm mai la, ka kiangah nang i awm vangin i hming fakin ka zai zel ang.